Zo Inspiration thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Vawiin June ni 22 tlai lam dar khat vel khan Hlimen atanga Sam tlang panna kawngpui bula kawng chhak lama Pu Sang bera kuari chu van duai thlak takin a chim hlauh mai a. Hetah hian lei leh lung inpawlh chu a rualin kawng chhak lam atangin a tawlh hla a. Tichuan hemi kuaria inhlawh a hnathawk mek te zinga pakhat Sam tlang tlangval Lalhruai zela kum 21 mi chu a chilh hnan ta a ni. Tichuan hmun hrang hrang atangin mi tlawm ngai he chanchin hria piang te chu chhanchhuah hna thawk turin an lo tlan khawm nghal vat vat a. Amaherawh chu mihring kuta thil han tih theih vak a nih loh avangin JCB pahnih ruai chuan a ruang zawn hna an thawk nghal ta mup mup a ni. Aw leng pawh ni sela, hemi chhiat tawhna hmun hemi Kuaria inhlawh ve te zinga mi Hruaizela thianpa Biaktea'n an chhiat tawh dan chanchin a sawi hi i lo ngaithla phawt ang u. A dar zat chiah kha ka hre tawh lo maw? Dar zat chiah kha kan lo en lo 12 leh 40 bawr vel a nih hmel a maw? Hetia lung kan hal, lung kan hal, kan hal zo kha i amah kha kan halna hnu kha lung tla theih te awm takin a ti kha a va en kha maw? Kha kha a va en vel kha helai hi a che deuhin ka hria tia amah pawha a kalsawn mai a mahse a kalsawn a che deuh a kalsawn chiah tih kha a awmna a awmna mual kha a rawn tleng a rawn tawlh a nih chu a rawn tawlh pui ni chu amah kha a chuanin hetah kuari Kum zawl thlengin a rawn tawlh pui a, amah pawh kha a la harh a, amah pawh kha a rawn ding chhuak a, mahse ke kha lungin a til avang khanin a rawn ding chhuak chiah tih kha a rawn tawlh nawn leh in a delh a rawn delh ta a nih chu, rawn hnawl leh a rawn delh nawn leh a nih chu. Tiang chu a ni deuh mai aw, a awmna a awmna mual kha a rawn a tleng tawp a ni mai. A mualin a rawn tleng thla tawp a, a vai khan. Aw, mualin aw a rawn tleng thla tawp. Umm, chuan maw i kha tih lai khan ruah te a sur em? Ai sur lo, sur lo khuat tha. I keimahni group hi pali kan nia, Hlimmen ah atang hian pathum an rawn thawk a maw? A chuan vai pakhat hi maiin a thawk a bawk a. Pariat kan nih chu. Aw regular a thawk tawh chu kan ni aw, nikum atanga thawk kan nia maw? Amah tak hi chu a pa ai thla hnih vel a rawn kal a nih chu thla hnih vel atang khan tun hnai te ah a rawn kal a thla hnih vel chu thawk ve tawh amah chu amah hrim hrim chu maw a hi kum a zang e ni thum a nia amah hi maw chuanin an khua tak an sawi chu hnah thial a intia hetah samtlang an rawn phei a hnah thial a intia maw samtlang an rawn phei ta hetah inten luah a ting chuan an awm a tunen ngei nan luah a I a nu nen a u nen. Hei JCB in a han zawng a, an la hmu lo chu nia. JCB chuan a han zawng char char a. Aw aw amah chu kan va hnaih, a awmna lai tak chu kan va hnaih lo maw sirah kan awm ta. Amah khan khamah a awm avang khanin kan en chhin lawk a tih kha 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 kan thawk hnai, kan thawk rih lo ta ni chu kan tawl rih a. Amah kha chu khamah a awm ta. Ani kha a rawn tawlh ta thut a nih chu a awmna a awmna mual kha maw. Awle, hei hi an ruang zawng lai chu a ni a, hei JCB kan hmuh ang hian JCB pahnih an hmang a, chuan hmun hrang hrang atangin kan sawi tawh ang khan mi tlawm ngai an fuan khawm teuh mai a. An ti ropui tak zet a ni. Amaherawh chu a ruang zawnna ah hian tih theih vak awm lova, JCB te pawn hei dim tak leh uluk taka zawn a ngai a, han inhai palh leh eng emaw han intih palh te awm thei nih vangin hmanhmawh si lo, hmanhmawh tho si a tih a ngai chuvang chuan a ruang zawnna hi napui tak tak a tling a ni. Tia kan hmuh ang khan hmun hrang hrangah kil tin maiah hian mi tlawm ngai an awm fur mai. Hei tia kan hmuh ang hian hetlai lung hi a mualin tian chhak lam atangin a rawn tawlh hla tawp mai a ni a, a ruang hi khawi lai berah nge awm ang aw tih pawh hi a rin hleih theih loh a ni. Chuvangin a zawngtute tan pawn a lu haithlak viau ang a, tin, thil pakhat a chhungte tan te hian i tawngtai pui teh ang aw, an lu a hai dawn hle mai, an mang ang dawn a ni. An fapa ruang tih hian khawiah nge awm tih pawh hre lovin an fapa ruang nghakin tunah hianin an awm mek a ni a, chuvangin thlamuanna te pawh i dilsak teh ang u. An khawngaihthlak tak zet a ni. Tlangval fel leh taima a pa aiawha thla hnih chhung hnathawk a tia inhlawh a ni a. A hnathawh lah chu hna rum chi ni leh nghal a, a lainatawm tak zet a ni. Helai lukhum khum leh thu hi a hnathawhpui te an nih hi. Hei biak te a nia lukhum khum hi a piah mi hi lawm a. Tichuan theih ang angin a zawn hna chu a ruang zawn hna chu an bei zel a, amaherawhchu hun a lo kal ve zel bawk a. Tlai lam dar ruk a lo ring meuh chuan Khua pawh a lo thim tawh a, mahse a ruang han hmuh tur reng reng a la awm lo va. Chutih rualin a zawngtute an la beidawng lo va, mi tlawm ngai an fuan khawm belh zel bawk a. Awle, tunah hian Serlui Pu Sangbera Kuaria kan la awm mek a, zan dar sarih a ni a, tihian thim hnuaiah ruang zawn hna la thawh mek a ni a, leivung hi a tam avang leh helai hmun hi a zauh deuh hlek avangin ruang han awmna chin tak tura kha hriat a harsa deuh a, a thawhpui te an han be rawn reng a, tichuan tunah hian rin lai an dap leh dawn a ni. Hei mi eng emaw zahin tunah hian helaiah hian thalai mi za chuang fe a hmun nghak kan la awm a ehh Samtlang branch mai bakah hlim en te mel thum Saikhama kawn atangin mi eng emaw zan la awm bawk a tin a bik takin hlim en branch lampang hi an la thahnem hle a. a thim tawh viau a amah chu J C B light leh emergency response team tena an L E D light leh generator rawn ken hmangin hna hi thawh mek zel a ni a hmun hnaiah sawn awm a theih lova a thawk tute bak chu tin a chhak lam ko lung saw a la rawn tla a la rawn tla bawk a tuna an laih bak chin a saw. Chutiang chu tuna helai din hmun. Tichuan theihtawpin khawthim hnuaiah a ruang chu an zawng zel a. Zan dar riat leh minute 15 khan a ruang chu an haih chhuak ta a. Mahse lak chhuah theih mai a nih loh avangin engtin tin emaw an han bei an han bei a. Tichuan dar riat leh chanve khan a ruang chu an la chhuak fel ta a ni. Aw tunah hian hruai zela chet chhuahna hmunah kan la awm mek a eh nichin deuh lawk khan ruang hai lan a ni a amaherawh chu emergency response team te lo chu khilaiah khian. An ruang ruang awmna laiah khian an kal phal a ni lo a tunah hian ruang la chhuah tumin beih mek a ni. Hun rei lo te hnuah ruang hi lak chhuah theih beisei a ni. Tin hei helai ah hian eitur chaw leh dal siam a ni a eh branch yma ten tunah hian an buaipui mek a a hmin tep tawh a. Heng kan nei leh in tur te hi bialtu mla Professor F Lalnunmawia'n a rawn tum a ni. Tun atanga hun rei lo te ah hian ruang lak chhuah. Kal leh dawn chuang lo a, engemaw sawi duh nei te kan awm chuanin hei hun te pawh a la awm e, ei leh Laltan ten engemaw zat in an la ei lo bawk a, kan inhma te pawh a ni pawh awm anga sawi duh nei te kan awm em? Aw, nia, Pu Hmingthana te lo awm hnai em? Nia, haw tawh maw? Eng nge maw an sawi ngai te lo em? Khawngaih ta te, eng nge sawi duh te awm em? Tunah hian Serlui atangin Quarry atangin kan haw chho mek a Quarry leh kawngpui inkar hi kilometer khat vel a ni a tihian kawng black top loh erawh chu kawng ruh tha pangngai a ni a khi kan hma khi a ni khi kuang phurtu Morvan a ni ani khian hma a hruai a. Lirthei eng emaw zah a za chuang fe in heng lai hi an thleng thla a ni kawng hi kual hle a. A thil bawk a two wheeler tan phei chuan tluk mai palh te pawh a hlauhawm tak a ni. Tihian kawngpui kan pan chho mek.